tun lai chu match fixing chungchang alar boka helam hoi hi tun tuma chuan soive don ta ila kan zoram chu ngeya thil thleng awang te poin ngai ven a hlole zual ti achianga chu wangin helam hi tun tuma chuan kan hoi vele lockdown ani heng kan thil soi tura te hian kan zoram chunga hremna lian tham tak lek ani chungchang te hi match fixing ani chi em ti te po engemaw chena chuan ati fia kan be sei ani abul thut deuh hlek atangin kan soi do na chu wangin lowin chiar zau deuh to then khat tan chuan hriat sa te po awm mai theya ma se la hre ve lo te kan om theya wangin abul thut atanga soi hi tulin kan hra chia do theina nen uluk taka ngai thla kan tum do nia chu ba ka chuan atop thlenga ngai thlak lo chuan kan soi om zia tam tak hi afia lo mai theya chu wangin ngai thlak chua dap atul na chen awm ti kan hretel do nia hei hi kan soi masadu boke tun tum kan topic hi mizoten thil kan hriat fia theina tura kan thei top chua kan buat sai kan thei ang to ka zaw kan chiar nuwa kan rual mu mania abik takin mfa du lo thil kan soi palani chuan ngai dam kan dil ngal ni sela mfa du lo zong tong kam man palte aom chuan chung lai thil te po chu kata pai kanin huam renge chu min hriat sak ma saturin kan du chewa in mi hriat thiamna kan nge na ni ama sabera chuan match fixing chu enge he thil hi hetiang ngai tu maya chiang fia kuk si hi soifia dona soifia thiam har ve reu takania infiam na huang kan ko bera wangin infiam na huang milin kan soyang infiam na hian football a chau po ni lovin match fixing hi atam em maya lian tham tak tak hriat tur awm nual to bok he thil hian aken tel chu lem chang chunga infiam na tual zola in lan awm zia chuan thil a thlen dan mil zela dik taka ne na chantuma in herrem ain ti tumsa dan phallo ti tum nei sa a chutianga chet lak tum lam chu a en tira result ngong thil te tharum thona thlenga boina lam te po hoi thei thil ania infiam na a dan bo chiat na dan kala chet na ani atoi zonga soidon chuan infiam na a thil thlen dan tur in khelma a ruaman lok sa veka chumi ruaman sa ang taka ataka hlen na hi match fixing chu ani zona omta chu engwangin nge chutiang match fixing chu thlenti randu lokna chantur awmem ni engtin nge chet lak hunte an hriat chat thei player te din mun enge ti hian soidon ta ila match fixing an omtirna chan chu lokna na satak chandu na wanga nia ani lo vek point phuba lak du na wang ani thei bok abul tum tu hi mi tu emo mimal emo pol angpo an ni theya chung chuan thil ti du nain lokna na satak chan an duwa entirna ti hian soidon ta ila zoram football club omta sela anni chon mizorama tual chung football league sang ber mpl hi khelta sela ti chuan betting lam ti tu ten mpl hi lo mang tel ta box se chu in thamna chuan group pakhatin sum tam tak lo chua an duwa wangin chu sum thapna a an man in elna mpl a chuan arukin bu an chepa chu in elna mpl a telve zoram football club le player te chu an thun waya da tumin an thlem thin ti chuan an thlem tluk thei lau chuan an du dan danin thil an ti kwal tir to mai thin ani entir nan phua chop ta zelila zoram football club in mpl an lo khelta a chu zoram football club chu betting lama in nam hnoi mi pakhatin emo pol angpo an ni thei kan ti kha chumi te chuan betting lama lokna tam tak an nei thei nan betting lama an chak thei nan zoram football club chu ron nim nain an thun waya da an tumang ti chuan an thun waya an da to chuan ti ma khan achang chuan cochin tangkai na anei mi lawanga player te point ti tur gol chua hun tur te ti swal lui hun tur te khelmuala an che dan tura du thlang thei lovin an chunga thunei tu te ruam manna zom tura an thei to pa an in siam rema chet an lak atul don zok ti na ani chu wangin player ten football match football thiang lim tak khel lovin football match betting ti tu te lok theina tura chet lak an ngai poimo ber atul chu tianga an ruam manna chuan khelmual pon atanga in puidan signal in pek hun thua te a hun dik taka an ruam man ang taka an chet theina tura signal lo pe tu te po anom thina chu tiang chuan ruam man na fel tak nein langsar lo thei ang ber tura in thup si in an che thin chik lo chuan hriat an har hle henga te hian a rei zonga season khat emo match khat lek emo
ahun chung khachu anma mo dana zirzel ani maya then khat chuan malam hun hreranin long term plan anga kalpui thin te po an omani long term plan kan ti hi chu club pakhata an min to player kha state danga club danga match fixing kalpui na turin sum mangin an transfer kwal thina chuwang chuan player then khat talent nei thatak tak te po club liana khel lovin club langsar lo tak taka an then kwal char chara club lian ni si lova lok takin an khel thina ni heng song songa hian a zong song deuh tho hi sum le pa ya lok na du wang ani in alna bua sai tu laka phuba lak du wang tele chan dang sum le pai wang ni lova match fixing thleng hi chu thil om thei ni bok ma sela hetiang lam hi chu soitur aw meu lova awang le chu wangin match fixing kan ti in fiam na thiang hlim tak mangtang ka ya bol lo taka thil ti na hian sum le pa ya lok na hi a chan lian ber ani le match fixing a chuan in nam noi te an mani du thu nge ya in nam noi an ni em hremia lova in nam noi te a om theiem tima in boom na match fixing riale hrelo a om theiem chu zo na chu kan ngai tua ve thinin kan ring ti hian soifia tum ta ila match fixing a hian abul tum tu an om ti chu phadrua lova chiang ania chu abul tum tu chu ama du thu nge ya match fixing a in nam noi ani ti chuan midang a thlem tluk a min tak a tho pui tele a zong pui lamte kan thlir chuan entirnan ti hian soile ta ila zoram football club a betting lam ti tu ten bu khwarin match fixing an kalpui ta a chuta chuan club ho tulamin an lo tho pui awangin an hre chiang hle chunga an tho pui ani chuan an du thu renga in nam noi an nia ma se hre chiang vak lova fixing lam ti tu te tho pui a om thei bok hre chiang vak lo chunga an tho pui ani chuan club ho tulam an film khur tok lo ti na ani phot maya ti chuan thunei tu te laka anin soifia thiam dana zirin thiam chang emo changlo emo an ni zui bokang chuwangin hre chiang lutuk lo chunga lo tho pui konga hian club ho tulam hian chan chan an nei that phot chuan thunei tu te an mani chunga hremna lek thei tu te laka in soifi hlim thei dan an nei thina chuwangin an tan chuan tlemin kong akodeu thina ni ti chuan club chunga head coach emo manager tele an staff te an ni point hrengreng chunga an tel ve zel ani chuan mani du thuwa match fixinga in nam hnoi an ni ti na ania heta hian chihniin akal theia chikhat na jok chu club ho tulam club nei tu tele match fixing ti tu te an thok hawani chuan head coach emo manager tele an staff te tan thil om dan hriat lo thei lo ani a chan chu match fixing hian team result angonga player in khel tur le in khel lo tur te player selection angonga player te performance angong bok chung thil ringot po chu head coach emo manager emo tele coaching staff te tan chuan team chunga match fixing kalpui ani le ni lo hriat ngei na tham atling ani chutiang ani chunga kan hrelo anti tlat chuan dot an soi ti na akong ngal ti ila a fel mai ome chuwangin team nei tu ten match fixing an kalpui chuan team head coach emo manager te kha mimalin enroll velo ma sela an team in match fixing a kalpui le kalpui lo hi an tan hriat lo thei ani lovani achidang le a chuan club nei tu ten match fixing timia lovin team head coach emo manager emo in match fixing a kalpui theia chu team nei tu tele coaching staff dang ten an hrelo thei tlat team a match day a thutlung na top siam thin chu head coach emo manager emo an ni thina chuwangin an ni ti lo assistant coach emo assistant manager emo coaching staff dang te hi chu thutlung na top siam tu an ni lo awangin mani aya thu te match fixing kalpuya thil ni na tak hремia lova thanem ngai taka lo thok ve mop an ni thei tlat chu thil om thin po ani chuta chuan head coach emo manager emo khan player te a tho pui nei in chung thok ho big te chuan match fixing an thlen tir theia chutiang chu atam hle MPL a hremna lek chungchanga po khan team khata hrem le hrem lo an nei kha khami in IN tir chu team khata khel theu team khata thok ho theu match fixinga in nam hnoi le in nam hnoi lo an om ti na ani ti chuan team head coach emo manager emo te a hian pakhat bel talokila a chan chu zona pakhat aom theia betting ti tu ten club nei tu te minin club nei tu chuan team tana in khel tur te le an khel dan tur te ruam man na siam vek sela team head coach emo manager emo chu a minga om tir ve mai in khel vil tir chot sela
chu tiang ngai tu na chu then khatin kan nei mai thei nei om tak po ani chu tianga thil ti ani chuan team head coach emo manager emo chuan thil om dan an hrechiang don ti na ania hredeng chunga an hna ban san lova match fixing tura ruam manna om ti hlo tling tu zinga tha tho zinga an tel ve awangin thiam lo chang thei an ni an tan a lo oma ro rel pola ruam manna siam pola tel lo ma sela ruam manna ti hlo tling tura akila lungtang kai pakhat an ni don ti na ania an career kalzel tura tana him lo le lawom tak atling ani anin soifia na athatok le ani lo chuan hrem tok tur zinga rin lu thei an ni ti chuan player te a lu ta ila team khata khel player te a hian match fixinga in nam hnoi le in nam hnoi lo a om thei an thian ten match fixing kalpuin ti sual ho thin le ma sela coach te ber match fixinga anin nam hnoia in nam hnoi ve dang player tenen an thok ho tlat ani chuan ti sual na sa eng angma sela team tan in khel tura thlan zinga ti sual fo player kha atel zel dona thanhem ngai taka thei top chua chak du na thin lung puchunga dik taka in khel an teammate te tan ti thei vak aom lovani chuwangin team pakhata match fixinga in nam hnoi le in nam hnoi lo player an om ho theia an om thin bok chumi fin fiana hnai vai tak chu MPL season som pakhat na chungchanga hrem tak te a khan ania team pakhata player then khat an hrem lain player then khat an hrem mi a lo kha ti chuan thil dang om le chu match fixinga in nam hnoi lo ma se fixinga om ti hrasi a om theia chung ang chu MPL a po khan an om ti hi arin ngam o me ti chuan chung ho chu an tangkai thei hle a an tangkai lo thei bok an tangkai thei dan chu thil dik tak thunei tu te hne na thlen tu an ni in ania ma se chu tianga ti tur chuan huai chen angai hle an teammate an thian te ngoi ngoi hek an ni dona in ngai tu fe ngai thil ani ma se chu dikna du wangte football thiang limna von du awangte mi in huai chen choin thian te huat in huam chungin an ti thina an tangkai thin le an ngai san om bok ma se an tangkai lo chang om thei bok thu dik puang chuak tura huai chen tok lo an thian ten na takin hrem an tok thei ti an ngai tu a an thian te an khonga ya wangte thian te huan ni lawa wangte khelna tur team thar nei zo lo awangte chan dang po aom thei ome chu tianga wanga thu dik puang ngam lo match fixing aom ti hlareng chunga ngoi tlat aom theia an om thin bok ani team khata thok ho ni si then khatin match fixing an kalpui la ya then khatin an hreve mi lawani chuan team chunga match fixing ti te khan ati ve du lo te kha an bum chiang le ti na ania thian te phat san na lok na du awanga thian te thorim na hral tu te infiam na thiang lim ti bol lo tu te an ni ti na ani kan hriat tel tur chu team a player te coach te team nei tu te in elna bua sai tu te agent te match official match referee le match commissioner te thleng po in elna khelna hmuna thok tu te le pon lam mi thlengin match fixing a hian an tel theia a huam chin a zau hle chuwang chuanin fin fia po a har thin reng ani chubaka chon match fixing a hian thil lian tak chi nia oma pakhat na chu teamin ma chon in thurwala match fixing kalpuya nia pani na chu teamin ma chona team pakhat jok chawin match fixing an kalpuya team pakhat jok match fixing a in rol ve mi lo ang chi hi match fixing hreve mi lawa in elna khel ang chi hi chu tiang chu om thei ani chuwangin MPL a po team hrem tok le tok lo an om tarenga point lian tak kan soi pahni hi kan mu ve bok match fixing ti ve team anin ma chon tum te a oma match fixing ti le match fixing ti ve mi lo team anin ma chon tum te a om ta bok ani match fixing a hian longna an tel dan chin hi toite in soilang talokila match fixing kalpui tu abul tran tu te hian sum tam tak an the chuak ngam thina chung sum tam tak an the chuak mang chuan player te coach te club nei tu te thok tu sang te an min thei ang te chu an vur trok mai thina cheng sing ni sing khat vel hi chu enga ma an ngai lawani chu MPL level a po alanda na nia cheng nuai enga musa chu kanzoram chu nge ya po hian tuna boina langsar taka hian aleng velani ti hi kan rin a tha ome azat chia soi theilo ma ila nuai zatel fe chu ni tura ngai ani ki sang kan ham kwal ta viau mai ti hi chuan match fixing le akal dan tlang pui chu kan hrafia thei ome
Mizorama League Sangber MPL khel club le achunga mi shrem tak te kha match fixing thila shrem anni MT hi soifia tum le ta ila MPL season som pakhanna club pariat anin ela chung club zinga pathum Sipir Venglun FC Bethlehem le Ramhlun Athletic FC te heng club pathum te hi kumthum chunga tan football kai noi thila khoi muna po ni sela in nam hnoi theilo turin telve theilo turin shrem annia team official zinga team pathum shrem tak Sipir Venglun FC Bethlehem le Ramhlun Athletic FC kai hroi tu an ho tu lok te zinga mi shrem anni boka Sipir kai hroi tu te zinga mi Robert Leldin thara kumnga chunga tan shrem ania FC Bethlehem kai hroi tu te zinga mi Johnny Ramthan sang ale Ramhlun Athletic kai hroi tu te zinga mi Deni laldu omate kumthum chunga tan ve shrem anni bok player hi mun then khada chuan somni pali shrem anni ti in soyania ma se player hi somni panga an shrem ti kan hriat acha MFA in ati chua list kha chiang taka kan en chuan serial number som pariat na pani an oma player in anglo ve anni chuwangin number kha pek dik lo pal aoma chuwang chuan player an shrem zong hi an vain somni panga anni an ming hi chu soita vek lovila olsam taka mu thein social media lama highlight tur aum nual boka arei lo nan a hlomin soila chonpui player pathum kum khat chunga tan an shrema FC Bethlehem player panni kum thum chunga tan an shrem boka Ramhlun Athletic player pakhat kum khat chunga tan shrem om bokin Ramhlun Athletic player vek pathum kum thum chunga tan shrem anom boka Sipir Venglun player pali kum khat chunga tan shrem om bokin Sipir Venglun player dang paru kum thum chunga tan shrem anom bok chuba ka chuan Sipir Venglun player dang pali kum nga chunga tan shrem an om bokani dam chunga tan a shrem hi player pani omin FC Bethlehem le Chamari FC player pakhat ve an nia heng shrem na pek te hi an shrem na azir hian anin rol thuk dan chin chu achiang ti mipa ngai chuan kan hrathiam ngal mai ome in rol thu ka piang an shrem na chu kan hriat acha ti chuan heng shrem te hi match fixing wanga shrem an niem nge thil dang wang zok hei hi kan hriat fia atul hle zonet chanchin thara puan ani angin heng shrem te hi an shrem na MFA in antarlan chu AIFF disciplinary code sangni somni pali nuaya article somruk pathum na point pani na manga shrem anni India rama footballa thunei tu sangber AIFF how to the point shrem na hi pomin India rampuma shrem na hi lekko turania chuwangin he shrem na hi anangai hleya akhal trol hle hetiang taka na a shrem na lek ani na chan chu thunei tu lamin finfiana evidence an nei that wang chan chan finfiana rin tlak an nei wang ania chuwangin rin hlel thila wanga in shrem na ni lovin finfia nuwa shrem na lek chutiang thil jok chu ani ma se football hian dan aneya tuna shrem tok te po hi in soifiana hun ni som pek an nia anin soifia zawangem ti hi ngai chan jinga atel tamek Mizoram Premier League team shrem tak te shrem na a thunei tu te chan chan hi kan soito angin AIFF disciplinary code sangni somni pali nuaya article somruk pathum na point pani na ania chuta chuan engthil nge injia kan ti chuan anyone who solicits or accepts an unjustified advantage from an individual seeking to incite a violation of AIFF regulation or obtain any other improper advantage regardless of whether that advantage materializes has committed an offense penalty fine of at least Indian national rupees 3 lakh and ban on taking part in any football related activity for at least 3 years and ban on entering any stadium ti ania mizo tonga kan soifia don chuan mi tu po AIFF dan bo chetura fui tum emo dan kala lok na dik lo tak ko mu emo an omin chu lok na chu athleng emo thleng lo po ni sela chu thil ti tu chuan thil ati swalani ti ania hei hian accept dan bo che na tur pom le solicits soisak tu ruamana lo keng zui tu lo hlan chhong tu te a huam vek ani hrem na tur hi dana enzia dana tak phei hi chuan atlem bera poisa fai cheng nuai thum choi tir turan nia chuba ka chon kum thum chung tal alo bera hrem tur niin dam chunga ta na hrem po athianga stadiuma an lu phal sak lo thlengin hrem thei an ni hetiang ani chung hian MFA hian za angai hleya ani na taka chuan Mizoram Football Association hian
hre tak chungin a hnuaia awm a player te na tuar mu hre em chungin hremna hi aleka a player te a hmangai em awangin hrem theina dan na ber pawh lek du lovin a zang khai thei ang berin a hrem ti ila kan soi sual lovin arin awm MFA hian hmangai na nen hremna tiang hi alekani tichuan match fixing awanga hremna lek an ni tia mitam takin an soi hi adik na chen awma ma se adik tak jok chu corruption case ani ti hi kan hriat atul hle thil ni na dik tak hrelowa dik luan tling lo tlang au pui vak hi atul lova a hrisel lo bok MFA in an hremna a an tran chan AIFF article kha corruption huang chunga omania chuwangin corruption case corruption chungchang dan paljun na awangin hrem tok te hi hrem an ni match fixing ani na lai chu om na mau mai ma se corruption chunga match fixing anga ngai ila thil ti sual ani na lai ber chu corruption dana jok ani ti kan hrekhiau donia finfia du kanom chuan interneta AIFF dan bu hi download ula lo en ro u adu apiang tan download thein anda ani ato bera chuan atir lama kan soyang khan he thil hi mizoten thil kan hriat fiat theina tura kan thei top chua kan buat sai kan thei ang to ka zaw kan chiar nuwa kan hrual mum ania tu poima kan soilo tura kan ngaya film khur takin thil sensitive tak ani ti hrengreng chungin a him china kan hriat kan hlom khoma ma se chuti chung chuan abik takin MFA du lo thil kan soi palani chuan MFA laka ngai dam kan dil ngal ni sela MFA du lo zong trong kam man palte alo om bok chuan chung lai thil te chu kata pai kanin huam renge chu min hriat sakreng kan duwa in mi hriat thiam na po kan dilani engpo ni sela tuntumata na match fixing chungchang kan soi thei chu khati chin kha ni phot ro se